Ka channel i lo tlawh ve duh vangin ka lawm hle mai. Awle tun tum chu misual turu lutuk maiin hmeichhia ruk bo a, a pawng sual hnua tha leh dan te, a mi man naupanga enkawl seilen chhoh dan chanchin kum 2020 a tihchhuah chain tih chu ka rawn recap dawn a ni. Mipa naupang pakhat hian hmeichhe license hi a lo en mek a, Khar kawng hmeh rik ri a hriat chuan kawngkhar lam chu rawn pan phei vatin mipa pakhat hian hmeichhia hi a rawn rek lut bawrh bawrh mai. Chawlhkar riat hma lam a lo lang a, chhungkaw pakhat hi lo langin an pa ber Brad chuan a nupui Sarah leh a fapa chu cinema en turin a thlah a. A nupui hnenah chuan an rawn haw lamah bus a rawn haw lova, Taxi rawn la tur chuan a tih bakah a fapa chu a nu hlat lo tur chuan a hrilh zui bawk. Ramhuai film an en zawh hnu chuan an nufa chuan taxi an zawng a. An hmuh mai lo vang chuan kawnga rawn tlan chu an lo phar ding a, an lut ta. Rei vak loah chuan chu taxi driver Bob chuan kawng dangah kalpuiin khawdai femah an tlan ta daih mai. Sarah chuan thil dik lo awm chu hre thuaiin a pasal biak a tum a, mahse signal a nei lo tlat mai. Chutah ding tur chuan Bob chu au tuar tuar a, awmzia awm si lo. Bob in an thlen chuan Bob chuan Sarah chu rek chhuakin a fapa chu a kalsan daih thung. Bob chuan Sarah chu dimdawina tel hauh lo chuan khawiin a that ta a. A au thawm chu car atang chuan a fapa chuan a lo hre reng mai si. Hrehawm a va ti teh lul em. Bob chuan chu naupang chu hruai lutin naupang te chuan a bei let ve na a. A tan chuan puitling chu hneh rual a ni si lo. Bob chuan chu naupang hnenah chuan a bula a awm tawh tur thu leh hna tul tul a thawh tur thu te a hrilh bakah a hming atan chuan Madana a sa bawk a. Nitin a eitur a siam sak ang a, in a tifai bawk ang a, ina hmeichhia rawn hruaiin a lo pui bawk tur a ni tih a hrilh bawk. Tlan chhuah a tum emaw, a hna a thawh duh lo emaw chuan a vuak hrep tur thu a hrilh a. Tichuan Bob a hna chu Madana chuan a thawk ta char char mai a, eitur lah chu Bob a eitur ang ang chu a ei bawk. Bob chuan hmeichhia rawn ru bo fo a, inah rawn hruain a pawng sual hnuah a that a, in hnuai lamah a phum mai thin a ni. Nikhat chu Bob chu a kal chhuak a, Madana chuan ceiling chung in te atang chuan chhuah ruk a tum ta. Mahse Bob chu pawnah lo la awm chu niin A rawn hmu leh si a, lung chuan vawmin a sawi sa ta hrep a. Chuta tang chuan chain in a thlung ve tlat mai a ni. A tan chuan tlan chhuah ngaihna a awm ta lo. Chu bakah Bob chuan a chhuah dawn chuan Madana chezia chu video in a lo record zel tawh bawk. A tukah chuan hmeichhe pakhat rubo in a that leh a, a sul hnu zawng zawng chu Madana chu a tihfai tir leh ta vek mai a ni. Kum eng emaw zat hnuah chuan Madana pawh chu a lo rawl thar ve tan ta a. Amaherawh chu Bob chuan a la hreng bet tlat. Nikhat chu Bob chuan mi pahnih hi a phur a. A fapa chu a pa chuan a duat lovin a enkawl tha lo hle tih a hriat chuan a nunhlui te a ngaihtuah let leh a. A pa in a unaupa nen a enkawl dan te hre chhuakin nuam lo a ti rilru hle mai. Ina haw hnu chuan a rilru ah Madana pawh tha taka enkawl chu tul a hriin a pa anga awm a tum ta a. Mihring taksa awm dan te zirtirin tuma'n an ngaihsak lo thu te, a pa chuan nupui dang a neih tawh thu te a hrilh a. A laka tlak tlum a tum hle. Madana pawh chuan thu awih tak chuan mihring taksa awm dan te chu a zir chiang a. Tichuan inpawh ang reng tak chuan an khawsa dun ta a ni. Zan kha chu Bopa rukbo pakhat hliam tuar chuan Madana chu chhuahna hrilh turin a ngen a. Madana chuan hlauthawng tak chuan a saruak khuhna tur towel chu lo pein chutian buai lai chuan Bob chuan chu nu chu a that ta a ni. A tukah chuan Madana chuan Bob hmaia hliam chu a lo buaipui mek a. Zan khat chu Bob chuan a mang lamah a pain a nu dim lo taka sawisak dan chu mang phanin a au chhuak hial a. Madana chuan pui thei si lo chuan a khawngaih ruang reng khawp mai. A tukah chuan hmeichhe zu ruia hming Mary chu Bob chuan rawn hruaiin a tirah chuan a enkawl tha phian a, mahse rei vak loah chuan midang ang bawkin a that leh nghal daih. Madana chuan Mary chu a phum a, zanah mangchhia a neih phah nasa hle. A tukah chuan hmeichhe thlalak dahkhawm chu Bob chuan Madana chu a entir a. Tunge rawn hruai haw a duh ber tih zawtin a tih ang a ti ve tur chuan a ti a ni. Mahse Madana chuan a hnial thung. Bob chu thinrim viau mahse a chain chu a phelh sak tho a. Madana chuan chanchinbu a mibo thlalak chu khawn khawmin Bob chu a entir a. Engvanga chutiang a che chu nge tih zawtin Bob chuan hmeichhe sual ho chungah a che tih sawiin an phu tawk an hmu tih a sawi bawk. Mahse Madana chuan misual vek an ni lo maithei a ti sin tih sawiin Bob chu a lungawi lo hle mai. Chutah Virgin Madana chuan nula mutpui a ngai tih sawiin hmeichhia a rawn hawn sak tur thu te a sawi bawk a. A tukah chuan Bob chuan Madana chu hmeichhia duh ber thlang tur chuan a han ti lui a. Madana chuan kum 18 a upa Angie chu a thlang ta. Tichuan Angie chu rawn ru bo in Madana lah chuan hmeichhe hu sual a lo nei ro a. Dawhkan hnuaiah a biru ta. Bob chuan rawn hnem in eng emaw a sawipui luam hnu chuan Angie dahna pindan a luh tir a. A mutpui zawha thah nan chemte a pe a, a duh anga a khawsak chuan a chhuah zalen hlen tawh tur thu leh a duh anga khawsak loh chuan a tihhlum tur thu a hrilh bawk. Angie awmnaah chuan lutin a khawih ngam teuh lo mai. Pindan kilah chuan a thu reng a. Angie zawk chu an rawn bia in tichuan Madana chu kum ku ani tanga hren ve tawh a ni tih a rawn hre ve ta. Madana chu mutpui a pawi ti lo a, mahse chhuah tur chuan a ngen thung. Mahse a mutpui hnua a thah a ngai tih Madana chuan a hai lo. Chu phurrit chuan an pahnih chuan a delh bet mahse an inhnaih hret hret a. An awm dun lai chuan Bob chu rawn lutin a rawn ti buai a. Madana chuan chhuak tura tiin Angie pum chu a zai sak bawk. A rei vak loah chuan Bob muhil harh chiang ang lo chuan Madana'n Angie ruang a hnuk leh a sawngbawl chu a hmu riai ruai a. A duhdan a zawm tak avang chuan Bob chu a lawm hle mai. Angie ruang a dah that hnu chuan Madana chu rawn let in Bob hnenah hmeichhe dang zawn sak leh tur chuan a ngen zui zat mai. A nawmna a pawh laklawh niin Bob chuan a ring a, rem a lo ti hle bawk. Bob chuan a thian angah a ngai hmiah tawh a, suit chu lei sakin chu a suit lei sak chu Madana chuan a ha a, Bob sir a chair ah chuan a rawn thu nghal. Tunah chuan Madana pawh mi tang a ni tawh bik der lo. Chutah an pahnih chuan an chhuak dun ta. Bob motor hnung a hmuh chuan Madana chuan a nu hre chhuakin an hun tawn kha a suang tuna a rawn lut zui nghal. An pahnih chuan car ah chuangin an chhuak dun a, hmeichhe ruk bo tur an zawng a ni. Eng emaw titi khawchang sawi dunin Bob chu a phur hmel hle mai a. Madana chu hmeichhe ruk bo tur thlan fimkhur a ngaihzia te a sawipui luam bawk. Ruk bo an tum chu Madana chuan a hnial zel a, Bob chuan Madana kum rualpui awm deuh tur college naupang ruk bo tum ta. Tichuan Angie nena an khawsak dan chu Bob chuan play in Madana chuan a lo record tih a hre ve der si lo. En lo tur chuan ngenin amah anga zei a la nih loh thu te a sawi bawk. Police motor an tlan pelh lai chuan Madana chu biru tur chuan a ti a. Bob chuan car bangah Madana'n tanpui ngenna a ziak chu a hmu chhuak ta tlat mai le. Chutah Madana chuan Angie chu that loin a nunna atana pawi lo turin a lo hliam a ni a. Madana chuan Angie chu that loin a nunna atana pawi lo tura a hliam a lo ni a. Tichuan hmanrua pe ruhin a him deuh huna lo chhuak tur chuan a ti a ni. Chu thil chu Bob chuan hrethiamin a inchhir ta hle mai a. Madana a ring chu a thin a rim ta viau mai a ni. Madana lah chu a ngawi tlat mai si. Tichuan Bob chuan Madana chu hnek tlu tawpin amah ngei chuan Angie chu va zawng chhuak a, thah a tum ta a ni. Tichuan Angie zawng chuan inchhungah chuan a lut ta. Angie pawh chuan Bob chuan thil awmzia hre chhuakin a rawn zawng tih a hre ve a, a hlauhthawn hmel kher mai. Chutih lai chuan Madana chu a rawn harh chhuak leh tawh a, hmanhmawh takin Angie chhan chhuak tur chuan a rawn tlan lut nghal. Bob chuan Angie chu rawn hmu chhuakin a thim avang chuan Bob pawh a che hlei thei bik lo. Angie chuan a ke ah na takin a hliam thei hlauh. Bob chuan tha tum lai chuan Madana chu rawn langin a rawn bei ta a. A tawpah chuan Bob chu an tihlum thei ta. A mit hah te ruang bulah Bob chu an phum ta a. Mi bo thlalak a dah khawm te chu a phum tel bawk. Madana chu pa inah chuan rawn kalin a pa chuan nupui dang Mary chu a lo nei tawh a. Fapa Cullen a lo nei bawk. Brad chuan hrechhuak thuaiin chutah chuan Madana chuan a hming dik tak chu Hrechhuakin Tim zawk a lo ni a. Tim chu an zinga chen ve an phalsak bawk. Tim chuan a nuam tawh loh thu chu sawiin Mary chuan pawi a tih thu a lo sawi a. Brad chuan a dam khawchhuak chu lawmthu a lo sawi lai chuan Madana chuan a pa chu thu dik tak a sawipui ta. A nu leh amah chu a pa Brad remtihna ruk bo an nih thu te, Bob hnena lehkha hmu atangin a pain a hriatpui zia thu te sawiin Bob chu a pa unaupa a lo nih reng thu te a sawi chhuak bawk a. Kha minia Brad-a'n taxi la tura a ti tlat mai pawh kha a ruahmanna vek a lo ni tih a sawi chhuak leh zel a. A nupui leh a fapa thehthang a duhna rilru chu mak a ti hle a ni. Brad chuan Mary chu inchunga chho tur chuan a han ti a, eng emaw Tim chu sawipui a tum a ni. Mahse Mary chu chho duh bik loin step ah a thu tlat thung. Brad a'n ru bo tura a tihna lehkha chu a chhiar ve nghe nghe. Chutah Brad chuan Tim chu a hau ta chim a, in chu chhuahsan a, rawn let leh tawh lo tur chuan a ti ta a. Mahse Mary chu rawn inrawlh vatin chutah a nupui chu Brad chuan a sawisa ta chiam mai a ni. Chutia a pa in a nuhrawn a sawisa lai chu en thei bik loin Tim chuan a pa chu a rawn bei a, a rawn that ta hmiah mai le. Chutah Mary chuan Tim chu inchhuahsan vat tura hrilhin Police a phone zui nghal a. Ruhru rawn kalin an pa chu an rawn thah thu a lo hrilh a ni. Bob-a in kawtah chuan Tim chu rawn langin chutah chuan a chen ve a ngai dawn ta. Tichuan movie chu a lo tawp ta. I lo thlir ve vangin ka lawm em em e.